Chemte thla leh phuba bung ngana bung hnuhnung ber. Saizama chu a hnathawhna mamit lamah a haw thlak leh hma ngei a chet a ngai tih ka hria a, phone thar ka lei a, bazar ah sim thar ka lei bawk a, chumi hmang chuan Saizama chu ka phone ta a. Saizama hi a chanchin ka chhuina ah chuan nula mi tak a ni tih ka hriat avangin kan vawikhat inbiakna ah pawh chuan a rilru ah ka lut thuk nghal hle tih ka hria. A mawi tawk chauh zelin ka be thin a, ka beisei ang ngeiin ka thlalak chu min rawn dil ta a, kei chuan a it awm thei ang bera in post in ka thlalak chu ka thawn ta a. Saizama chuan a tuk zana inhmuhpuiah min sawm a. Kei chuan zin chhuah ka ngaih thu leh inhmuh a duh chuan ka zin chhuah hma a hun tlem te ka neih thu ka hrilh a, dar hnih velah inhmuh ka tiam ta a. Zing dar hnih velah chuan Saizama te in chu ka pan ta a, an in leh a chheh vel chu ngun taka ka fan hnu chuan hmun danga hruai chhuah kher ngai lovin chutah chuan ka thil tum chu tlak nghal mai ka duh ta a. A phone chu a rawn ken chhuah ngei theihna turin a rawn chhuah hunah ka awmna ka hrilh leh tur thu ka hrilh a, a rawn chhuak min hmu tur chu a hlim ngei mai. Thawmhnaw pan tak hi hain an veranda thim lam deuhah chuan ka lo ding a, min rawn pan nghal ruak ruak a, thim lamah chuan tawlh lutin min rawn kuah a, kan infawp ta a. Duhthawh takin min fawp a, kei pawh chuan ka lo chhang ve zel a. A lu ah chuan nghet taka kuah betin rawl a chhuah lohna turin ka kuah nghet sauh sauh a. Ka chemte chu ka bag atang chuan muangchanga phawrhin a nakah chuan ka vit ta a. A ka chu ka hmui chuan ka hnawh tlat a, a ni kha rui deuh bawk a, tal viau mahse ka hup hneh thei hram a. A na ti chu a tal nasa khawp mai. A lu ka kuahna chuan a ka chu ka hup zui nghal a, a thin zawnah chuan ka vit leh ta a, ka kawrah chuan thisen pawh a kai hnem khawp mai. Veranda ah chuan a ruang chu ka theh thlu a, hmanhmawh takin ka hnu hma lang thei awm chu ka en a, ka kawra thisen kai bak chu hnu hma ka hnut chhiah lo tih ka hriat chuan fimkhur takin a phone chu ka la a, ka motor awmna lam chu ka pan ta a, Aizawl lam pan chuan ka chhuak zui nghal a ni. Khaw pakhat bawlhhlawh halna ka hmuh chuan ka petrol chu la chhuakin Saizama phone leh ka phone chu ka hal a, ka thawmhnaw thisen kai zawng zawng pawh chu ka hal ral nghal vek bawk a ni. Tumah min hmu an awm lo avangin thlamuang takin ka haw thei ta a. Aizawl ka thlen thlengin chawl lovin ka kal a, ka ril a ṭam em avangin Aizawlah ka inhnawh puar a, thil tlem azawng ka lei hnu chuan Kolasib lam panin ka chhuak leh ta a. Kolasib ah nikhat ka chawl hahdam a, a tuk atangin nitin ka office leh ta a ni. Ni e, Johnny-a ka hma bak a ni tih ka hria a, a chanchin hi ka chhui nasa ve khawp mai. Ka van neih vang pawh aniang, ka beisei aiin ka hlawhtling hma a, hun remchang a awm mai pawh ka ring hran lo. Han chian hrim hrim chu ka tum tho a, ka thah theih mai pawh ka ring lem lo va, ka van nei ve hrim hrim ka tih tawh kha. Aizawlah ni khat workshop a tel tura koh ka ni a, a tirah chuan langa kal tum ka ni. Aizawla ka awm chhung chuan Johnny han thli thlai tura kal chu ka duh ta a. Kan office lam leh ka chhungte ka phone a, rih dila kal ka tum thu ka hrilh ta a. Champhaiah zan khat ka riah hnu chuan rih dil lam pan chuan ka chhuak ta a. Hemi ni hian Champhai DTO staff te chu rih dilah chuan an picnic a, Johnny chu a kal ve lo va, a chhan ka hriat leh danin a nupui Aizawl kal ni a hmun danga kal chu a duh lo a ni awm e. Ni khata chhungkaw pakhat atanga chhak leh thlanga inthen a duh lo niin a sawi. He thu ka hriatna pawh a staff zinga pakhat chu rui deuh phalin ka awmna thingbuk lam chu a rawn pan a, kei chuan ka lo be tha der vel a, zu te ka lei sak a, ka hriat duh zawng zawng chu min hrilh a ni mai. A tawpah chuan a phone thlengin ka check sak thei hial a ni. A hnen atang chuan Johnny te chhungkua chu an chanchin tam tak ka hriat belh a, an awmpui nu chu a chang chuan an nu chuan a thik deuh thin. Chuvang chuan an nu zin hlan chuan a riak chhuak deuh ziah thin a ni awm e. Johnny chuan tun hnaiah zu a inthar thu leh amah chu a staff ho zingah chuan an thenawm hnai ber a nih thu leh zu um nga lai a chah thu te, zu a intawh vek chuan a chah thlak deuh ziah thu te nen lam min hrilh a ni. Kei chuan hun remchang a nih mai ka ring ta a, rei awm tawh lovin ka haw ta a ni. Champhaiah chuan zan lama ka chet dan tur ngaihtuahin Johnny te in vel chu ka thli thlai ta nghal a. Rei lo teah khua a thim tak avangin ka thlenna hotel chu ka pan leh ta a. Zanriah chu hmun dangah ka ei a, tichuan Johnny chu enthla tur chuan khaw en laia ka lo hual lawkah chuan ka tawm ta a. Hun a kal muang duh kher mai. Nakinah chuan a thianpa nen bag a thil khai chungin Johnny in lam chu rui takin an pan chu ka hmu a. A thianpa chu chhun lama rih dil a ka kawmpa kha a ni tih ka hria a. A thianpa chu a rei tak em avangin a riak nghal dawn a nih te ka ring rum rum a. Dar 12 thleng ka nghak anga chuta a haw lo a nih chuan ka hawsan mai ang tiin ka rilru ka siam fel a. 11 velah chuan rui takin an pahnih bawk chuan an rawn chhuak leh a, kawngka an kal lo tih ka hriat chuan hmanhmawh takin Johnny inah chuan ka lut a, ka biru ta a, 12 a ri dawn hnai tawh ang a lo let leh chuan ka bih thla reng a, a room ah chuan a lut a, reilo te ah chuan a hnar zui ta bawrh bawrh mai a, ka tan hun tha a inher chhuak ta tih ka hriat chuan. A mutna room lam chu thawm dim takin ka pan a, khumah chuan kawr phelhin pheikhawk bun chungin a lo mu a, a pheikhawk chu ka han phelh sak a, tawngvai nuah nuah chungin a hnar zui leh mai a, ka chemte chu phawrhin ka hna chu ka thawk zui ta a ni. A thih fel hma chuan a au a au ka hlau avangin a ka chu ka hup tlat a, a zal hnu chuan puanin ka khuh nel nual a, hmanhmawh takin ka chhuahsan ta a ni. Ka motor dahna hmun chu hmanhmawh takin ka pan a, miin min hmuh loh nan thawm ka hriat apiangin kawng sirah ka biru zel a, mi hmuh lovin ka motor dahna chu ka thleng thei ta a, ka thlenna hotel ah pawh chuan tumah meng an lo awm tawh lova, light pawh on tawh lovin ka mu ta a, a tuk zing karah Aizawl panin ka chhuak leh ta a ni. Zohmachhuani hi a tirah chuan ka lisa awm lo va, mahse Pune-a kan farewell zan khan ani kha a him a, kei ka him lo kha a thurualpui niin ka ngai leh hnuhnawh a, chuvangin a tuar ve ngei tur a ni tiin ka rilru ka siam fel leh ta a. Rei chhui a ngai lo, hotel a enkawl tih ka hriat hnu phei chuan amah biak theihna chu awlsam takin ka nei thei ta a. Hna kan ngah em avangin han chhuah thawlna hun pawh ka nei meuh lo va, hun remchang hmasa ber chu chuhin nimin khan ka rawn chho ta a ni. Mahse Zohmai chu Aizawl ka thlen hnuah chauh ka bia a, ka awmnaah hna ka la ngah avangin zan rei deuhah ka thlen hman chauh tur thu ka hrilh a. Inhmuh leh a chak tawh thu leh min ngaih thu a sawi chuan kei pawhin a sawi dan ang deuh chuan ka chhang ve zel a, an pa a awm loh avangin a kianga riak turin min sawm zui nghal a, ka chunga a tha der vel chu ka tan hun remchang a nih dawn avangin ka lawm hle zawk a, mahse phur tak anga lan chu ka tum lem lo. Tichuan dar 12 velah chuan ka chhuak ta a, a bak zawng chu in hriat vek tawh kha. Pi Zohmachhuani kam chhuak, kan pa hi Horti department ah driver a ni a, an tulin an zin chhuak reng a, an zin chhuah tur pawh hi hriat lawk thei pawh a ni lo. An pute feh tur thleng hian an hruai thin a, an pute chhungkaw thilah pawh hian zan khaw tairek thleng thlengin an thawk mai thin. Hlawh an pe ngai lova, chhiahhlawh ang mai hi an ni. Nimin piah pawh khan tlai takah lo hawhin thingtlang lamah ni hnih vel an thang bo tur thu a sawi a. Champhai District-a Serthlum Chiak an enfel dawn niin a sawi. Kan pa awm loh hi chuan ka fate hi a pute hnenah hian an awm deuh reng thin a. Kan pa a awm hi chuan a ngaih theih em avangin hotel-ah hian ka riahpui thin. An ni lah inkei ai chuan a pi leh pu an ngai zawk a, nuam pawh an ti zawk a ni. Nizan dar sarih vel khan phone call ka dawng a, ka hmelchhiat hlui nula fel tak leh ngainat awm em em, vawikhat ka hmuh atanga ka theihnghilh mai mai theih loh chuan min rawn bia a, kan farewell zana hlim taka kan inthlah te kha ka mitthla ah a lang uai uai mai a ni. Hmuh ka chak lutuk chu ka zau thau a ni ber. A nina duh phawt chuan ka room a riah tir ngei ka tum nghal a. Kan inbiak zawh chuan gate security te hnenah chuan a lo kal tur thu chu hrilhin lo dang lo turin ka hrilh lawk sa thlap a. Zan reiah chuan ka phone chuan min ti harh a, ka thiannu chu a lo ni a, light ka on nghal a, ani chu rawn lut ve ta a. Ka rin loh lutukin a hmel chu a lo danglam tawhin hmel hlim sang leh ngainat awm tak kha a lo bo tawh a, a hmel chu A that ngaiin a la tha reng a ni. Kan inchibai a, thutnaah pawh thu lovin khumah chuan kan thu nghal a. Engmah kan sawi zui hma chuan min kuah bet thut a, chemtein min tin ta a. Ka au chhuah chuan min thah nghal tur thu a sawi a, ka au ngam lo a ni. Ka ka chu pawnchhiain a hnawh a, ka kut chu a hnung khirh zui zat a. A che reng reng chu a rangin hmeichhe tih a mawi lo hi a ni a, chemte chu a hmang thiam tih hriat tak hian a vilik zeuh zeuh bawk a, khumah chuan min thut bet a, a ngaihna hre lo tak hian ka melh tawk tawk a, min thut beh pah chuan mak ti awm tak khan lang der vel suh, inremruatna tenawm tak avanga ka nun chhiat tawh dan hi ngaihtuah la, i thih hmain ka hrilh nawn leh ang che, a ti a. A hmelah chuan phuba lak chakna hmel hi ka hmuhin ka inhria. Chutih lai chuan kawngka han ri det hi ka hria a, thli in a chhem rik a nih ka ring mai a. Chutah kawngka chu a ri dawt a, kan police te pahnih hi an rawn lut rual hlawl mai a ni. Rinzuala leh Pu Mavuana pawh Lungleia an office ah chuan an awm leh tawh a. Pu Mavuana chuan zawh duh a ngah kher mai. Mahse. Rinzuala chu a awm danah a zawt mai ngam bawk si lo. A tawng tlemin fiamthu thawh khat sawt hle mai a, a nui khat viau bawk a, ni dang zawng aiin a tawng tlem tawh a ni. Pu Mavuana chuan, Boss, i inkhung a thei tak ngial dawn, kan inla mai phei ang, i awm dan hi ka hrethiam lo. I en ngai hi i en leh vung vung thin a, i at hma hian leng harh vat teh ang, a ti a. Rinzuala chuan, Ka at ber lai pawhin nang ai chuan ka fing tlat tho alawm, tiin a lo chhang sup a, an inzui chhuak ta a. Pu Mavuana te inah chuan thingpui no dawmin an inhmachhawn ta a. Pu Mavuana chuan, Boss, kan case zawh takah khan hriatthiam loh ka ngah khawp mai. Nang lah chu biak huphurh awm takin i awm zui bawk si a, kan case nen hian inzawmna eng ang chiah nge maw in neih le? tiin a zawt tawl mai a. Rinzuala chuan, Min hrethiam a, ka lawm khawp mai. Khang misual pathum te khan ka hringnun hi min khawih chhe tel ve a ni. Ka naupan lai chuan Kolasib khu ka chhuahsan mang lo a, school pawh Roman School Saint Peter-ah chuan class ten thleng ka kal a, hei hi ka nuna ka hun hlimawm ka tawn channa leh a vawr tawp ka thlen lai a ni awm e. Sangzuali nen intawngin midang tumah ka ngaihsak ngai lo, kan inkar hi a chhe ve ngai lo va, kan school-ah chuan ani aia hmeltha leh duhawm an awm lo. Ka tan chuan ani kha ka khawvel a ni. School chawlh chang pawhin kan inhmu reng thin a, lehkha a thiamin infiamna lam pawh a thei khawp mai. Judo leh karate pawh a thiam avangin Mizoram aiawh pawhin a feh chhuak ve fo thin. Medal pawh a haw nual a ni. A zeizia hrim hrim pawh a fel thlap mai a, ani lo chu tumah hmeichhia hi ka kawm ngai lo hrim hrim a, kei ang chiahin ani pawhin mipa a kawm ngai lo. Kan inhmangaihna chuan para chhuang ti ila ka sawi thiam dan a nia, kan inkawp lutuk kha kan tisual a ni. Tha takin school kan zo dun a, ani chu phai lamah zir turin a chhuk ta a, phone hian zan tin kan inbe thin. Inngaiin inthlahlel thin viau mah ila, a sual zawngin kan khawsa ngai lo va, kan ngaihtuah ngai hek lo. Kan inhmangaihna chuan min phuar khawm tlat a, kan rinawmna ah chuan kan innghat tawn zawk thin a ni. Hlim taka inhmu leh tura kan intiam laiin a graduate zo lo haw chu min hmu duh ta tlat lo mai a. Ka tihsual ka hre lo va, ani lah in a tihsual ka hre hek lo. Min hmangaih thu a sawi reng a, mahse min hlat tulh tulh bawk si. Ka na vek a ni ber e, i hriat ang khan ka tana a thil roh leh a neih hlu ber chu kan misual ho khan an lo laksak a. Rilru nain a thi lo chauh a nih kha. A tirah khan zep lovin min hrilh ni se ka thawi dam ngei tur hi a ni a, mahse min hrilh ngam loin a lo tuar reng chu lo niin. A tirah khan ka lo zawt lui lo leh keimahah khan induh tawkna lo nasa lutuk kha hrehawm ka ti a, ka inhaw tawp thei lo a ni. Pu Mavuana chuan, Tuar awm reng pawh i lo ni e, i han sawi takah chuan lairil a chhun ngat ngat mai alawm. Pathian mithmuhah chuan misual hrem tlak tak tak hrem loa awm an tam ngawt ang le. Amah chauha a tawrh chhung khan a nun tihchhiat saktute chuan nuam leh thawveng takin hun an hmang dawn si a, a na dawn hle mai. Rinzuala chuan, An sualna danin a hmuh loh vanga zalen taka leng hi an tam viauin ka ring. Pathian mit hi kan mit a ni ve si lo va. Sual lo anga midang hma a hawi lawrh lawrh hi an tam ve viau ang le. Pu Mavuana chuan a dik khawp mai, Boss, thil dang deuh, engtin nge Sangzuali kha i rinhlelh mai theih le? Pi Zohmachhuani kha a rawn bei dawn tih kha engtin nge i hriat lawk theih zawk? I hre vek tawh zawk emaw ka lo ti a, a tawi zawngin sawi mai ila, Saizama album atanga thlalak ka ruk chhuah khan kha thlalakah khan Sangzuali thlalak kha a awm ve a. A tirah chuan ka ringhlel pawh a ni lova, Johnny-a a lo thih ve leh zelah khan anni hmeichhe pahnih pawh kha an dinhmun a hlauhawm in ka ring tel ve a. Tichuan an chanchin ka chhui ta a, an panga khan Pune atanga graduate vek an ni a, an panga khan tualthattu khan thah a tum zawk niin a tirah kha chuan ka ngai a ni. Midang kan rinhlelh te chu an fihlim zel bawk si a. Pi Zohmachhuani kha a chanchin ka zir chiang a, a zin chhuak ngai miah lo tih ka hria a. Tichuan Sangzuali kha ka zir chiang leh ta a, tuna kan mitthi te an thih lai vel hian a zin ziah tih ka hre ta a. Ka rinhlelh tanna chu Andrew-a leh Saizama thih lai vel khan duty in Aizawl-ah a kal a, training tura chhuak angin a insawi a nih kha. DRDA-ah file ka va hai a, khatih hun lai khan eng training mah a awm lo. Tichuan Aizawlah zan khat chiah a riak a, a bo vang vang a, kar khat hnuah a lo lang leh hlawl a ni. A kalna pawh ka chhui thei bik lo. Mahse, ka ringhlel tan tawh viau mai a, chutih laiin a thah duhna chhan tur erawh ka la chhui chhuak zo chuang lo. Ka rinhlelh hi a dik lo thei tih ka hre reng a, mahse han rin tur dang ka hre bawk si lo va, ka enthla ta a ni. Tichuan chawlh la angin Kolasib ah ka haw ta a, nang pawh in chawlh ka la emaw i tih kha ka chawl reng reng lo, ka thawk rim em em zawk a ni. Thingdawl BDO office ah kan nau pakhat a thawk ve a, a chanchin zawng zawng pawh kha a hnen atanga ka hriat vek a ni. Johnny-a a thih lai khan rihdil en turin a kal tih ka hriat khan ka rinhlelhna chu a dikah ka ngai ta a, ka rilru nat dan tur chu i hriatthiam mai ka ring. Dik lo se ka ti em em kha a dik tihna a lo ni si a, chemte in ang chiah a hmang leh zel bawk si, thlalak ah an chuang vek bawk nen amah chu kil tin atang chuan a kawk vek ni mai hian a lang. Uluk leh zualin ka thli thlai ta a, chhan awm lova a chhuak leh a nih chuan a hma bak chu pi zo hmai chiah a ni, anni panga hi Pune atanga. Kum thu hmuna zir chhuak an ni tih kha i hriat reng kha. Tichuan, kan nau hnen atang chuan Aizawlah Sangzuali chu a zin leh dawn tih thu ka dawng a, nang pawh ka chah phei che a nih kha. Min pui turin tumah nang lo chu rin zawh ka nei lo va, ka rawn tibuai kher che kha ka inthiam chiah bik lo. A chet duh hun hi zan rei lam a nih deuh zel avangin zan rei lamah a che leh ngeiin ka ring a, a bak zawng chu i hriat vek tawh kha. Pu Mavuana chuan ngaihnawm ti takin a lo ngaithla a, khawngaih hmel takin Rinzuala chu a en tlawk tlawk a. Rinzuala chuan chawl a la a, an inah chuan thil dang engmah ti lovin Sangzuali chu a ngaihtuah neuh neuh a. A nau Judy chuan a rawn ko a, a harh zawk mai. Ka ui tlai ange, ka putea khan chu ei turin a sawm che kha i theihnghilh ta em ni? a ti a. Rinzuala chuan, A ni tak e, dil sangha man thar ngei a nih kha kan hmeh dawn, ka insiam ang a, ka kal zui nghal mai ang, a ti a. A inbual fai te te a, a insiam zo chu a chhuak zui nghal a. Vengthar Tourist Lodge lamah chuan kal zelin Pu Lawmte te inah chuan a lut ta a. Chemte thla leh phuba a tawp ta.